Kani te in kha bai choi te ral te tun tuma kan ngai thak tur hi uro tluangan ani te na thil ton chung chang ania ngai thak nom jok nan atong kamang hian kan da ma yange kani te na hian katal tam ve khop maya a chan chu kani te hian fan nei theilo wa ke hi kanuna ba au pa ber kaloni bok nen chuwang chuan kani hian mi hi om na sa thin khop maya sikul ka kala ka hau tak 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 chho ma jong kha chuan an bula hian kom te reng mai thina kani pasal po hian mi hi duat thiam khop mai khoi local se kamamo turo mangle kadu turang chi hi chu mi hi ron hon wang wang se la ke po hian pa tin ka ko ve thlap thina ni chutiang chu ni khuwa te lo rei ze la ke po tlangwal tak tak ani chho ve ta hetiang thil katon hun hi kumsang ni som kum kha hania for lai ni nge nge zan khat chu kani te na chuan leng pheilovin ka thiam pa te lampanga chuan ka lenga zandar som hari thuak to ome chuti lai chuan ka thiam pa te phone chu aron ri ran ral maya ka pa lo ni hei ipain ron call lat mai abedu che niang atia makti deuh mai chuan kan bia ka pa chuan lo chuk ba dro hei ini te bok hi an bok huang atang na tla tha khal chawanga nia aron tia ke po chuan ka ti tur chu ka soya ka thiam pa chu kan ho phut mai nge tin han kal san mai ka tuma ka thiam pa chuan kalo pui veng chu a har salu tukang nang mani chau chuan atia mi chu ron zui ve ngal mai bok a pe lo karin te reng nen kalom ril ru khop maya ti chuan kani te lampang pan chuan kan chuk thlata ni chuti lai chuan kapa le kani pasal kapa ve tho te po chu an lo vir buai khop maya an vok in hi tlema anin tanga la deuh hleka hian an juk sa an thlang lampang abanan phun na hi alei hi nget lu tuk lowa an vok bul kha alo lian ve deuh to bok nen thlang lampanga khan amu ber thin sia aban chu aim phe thlata ti chuan abang ongkar tang chuan atla thla lo ni a thi chu alo la thi em lowa ka thiam pa nen chuan kora chuan kan chuk thla kora chuan kan volum ngal mai donem ni kan tia kapa te chuan apoilo ma se khatang khan a khal chho thei do don si lowa a hnu kan hnu chaw ngai don nia o an ron tia keni pani chuan kan thei mai tura nga yang kan tia khuala chu ama chhun loka khan ro lo su na sabok nen a chio per por mai sia chuba ka korko maloni kher kher bok nen vokin bulvela chuan thosi chu antam kher mai kan chon vel te chu ben sual hi omlo han bengina pali panga hi kan ben hlum reng maya ti chuan zial zungai hleilo khan zial te kan zu thawut wut maya tle min thosi po chu mei khunom ta ka chuna kiang ve ta deu akong lampang chu a che thei tla to lo wangin vul reng tla kani to don no boka kora chuan kan thian don chuan kan zu khong luma azaka chuan frizen kan ve ta ti chuan chaklam pang tang chuan kapa le kani pasal chuan an lo pota kan thian don chuan wok chu kan dom chhota kan tol ve rut rut to chuti lai chuan thinam khoweng ho po chu anong kal khom don trak traka tu vervela chuan anon da khuang huang mai enge nia an ron tilang la nga chinan lo hril zela kapa le kapate po chu an vir buai khop mai chuti lai chuan kapa le kapate an fen lo po na an bul vela chuan pasa thave de mai hi kor phel tu hin lo ding reng maya apui ve mai lo chu amakati angreng khop mai ka thiam pa bula chuan ente khi kapate bulami khi tunge moni le han pui ve mai om ka tia kan tran la chu ale min sia achangin kan tol thale thina kan thian dun po chuan kan ber nei do khop mai ka thian pa po harsa ni ring lowa a hak lai ni na rung kal ve tok mai kha nia a thuam no te po chu a ber nei do khop mai tlom ngai chua kan pani chuan kan dom chho trawa a to pa chuan kan dom chuak chho ve ta hetinga kan han dom chua hian kapa te bula chuan tu ma lo om le to si lowa tu vera tang chon kanin tos lai thian mi chu lo chun wa ti lo chu tu ma kan bul vela chuan ron thleng phen la om lo wani
an huan mong lampanga chuan ko chung te chu kan haia arona tur te chu kan siam fel ta sok sok mai ni chandar turin aro te po kan ro zo ta veka ako chung chu ko ta chuan an chhum ha hlu mai bok azana zanin tumlo lu tokin avok kan serta hani ber mai chu chutianga kan thut hlandai lai chuan kapa chu local pheya zinga sa hi iron hon mai donim ni hei lo sa pui lo la kei chu ka kong nuam lo tlat mai ka phei mai te anga tia a phei zui ngal maya kani pasal chuan kan thian tun chuan ron pan pheya tu mama ka holo mai ro boya hei sa hi min ti zo pui lo chuan ipa kha nuam sam meu si lo wa atia ani chu kan bula chu me zel tran paina ron thu sut suta asa thiam deuh chu an wakai thowa heti hunlai te hi chuan sa te hi mitin mai hian kan rop tlang viu maya sa hi a chopa sa lo point nang hian an thil tar dul mai zela chung te po chuan chop deuh hian an lei mai thin ani kani pasal kan bula ron thu dual chuan kei chuan ni chinain bula ding ve reng khatungia katia ambang bo mel khop mai khoya mo engtika mo min lo dinga mi atia ka thiam pa chuan o ni china shrin po lo lai khan in bula khan mi pakhata din ve reng kha enga tinge pui ve mi lo chowa atia kan thian dun chuan kan hmu ve boxi kapate chuan tuma chutiangin shri kan po lai te kha chuan anong kal hlei nem thelom pa hoven ron au ba kha engma hriat kan nei hlei nem ati boxi ya mak chu kan ti ang reng khop mai pasa thatel tulani khamole a kan lo ti khopasin in hmu ve mi lo mi kan ti le po chuan mu ve nang chutiangin tu ma kan bulan omom kan hrelo reng ati boxi ya soitur chu kan van tlang ani e ti chuan sa chu atuk lampanga mina ron lei thei turin keji khate te in kan thlia sang diata keji somsari don chu chuak ve reng mai an ra zo thei ni chuan engemaw tak chu min lei ngei po karinga ka thiam pa po chu aron tar ha vele bok nen keji thum don chu ako chung nen chuan an hon chho tira sheviau ma se keima point hon ro I chaw si omlo lang chuan tuna po kan la zo ngut nang katia in thlasung deuh tak chung chuna hon chho ve ta ni khami tuma kan mi mu kha kapa le kapate te khan an mu ve mi lo mai nia amak chu ka tiang reng viu nangin a soi ro ka soi chhu kha ta viu mai zan khat chu nula chu ka rim rei deuh bok nen kani te in chu kanula rim na tang chuna nai jok bok si ya kanina chuan hotlang phei pe lovin ka holama chuan kani zan zung nen chuan kota chuan kanin tok lo bok nen kalo ho ve mai don katia tumlo deuhin kani te na chuan kariak le taringut mai zing lampang ani to ome dar khat chu apel doin ka hria sana kha ka en chi alowa kani te kailon chu tuemoron dingin an rabbuk ani ti hria deuh mai hian thing chu ain khong le kur thina tute mo ui cho thing ta vel ani karing muta ma se ati dan ngaya ti rei ta ke ma chuan tuemo zuroi zan leng rei deuh kal hlei theilovin kani te in chu loiluna ron mana tumanga ading hlei theilowanga arabu kani chu karing dewa tunge ni ti fe tum chuan ka ba chuak pheya kongkhar ka hon maluk po chuan thing chu lain khong ri kau mai ka ba honga ma se choble chilin thom chu top ngal chat mai le kotbel te chu kanen kwal viawa tuma reng chu muturan om lobani chu tunge moni le atlan che thomom po ka hresi lowa ka tiril ru neuwa ka zun chu alo chuak vele deuh bok nen kotko lampanga chuan ka han kho hong tura ka zun zuwa chuan in chunga chuan ka lut vele tamai ani chutianga kamu fel le che tia chuan kani pasal chuan amuna tang chumiron awa boya tho chuak to su engmai mu chuang lowang aron tia chutianga ron ti ta ka chuan ka ngai chu thalo thar khop mai engemo hetiang lampang hi loton hi annei photo thuna moni o ti chu karil ruwa chuna ronom zuk maya soita kang khan kano pan lai chuan kani te na hian komna sa thin khop mai ka ti do kha ma se kalei kan deuh hnuwa hi chuan aria tak hi chu kariak ngai mang talo kha nia zan lampanga hian enge thleng hi a hmuna chenchil tu kani lo wangin ka hre ho lo wa
อันนี้นูปาลาเฮียนเอ็งมาฮีอันสวยงายบอกสีเหล่านี้มักจุกเตียงเร่งคบมายีจุมิจานาจวนกตาจวนรอนไฟผูกเลรัดราตาเฮติหุนาเพฮิจวนขัววาร์เล็กๆตัวจกินกษียอามากับปะเตียนทอชวกตัวสุอติฮักริลรัวจวนโลลังจุกมายะเกยโปกมุหิลตุยไลโจกังไอตัวนาบางจวนกะหาร์เดอุจุกมายะมาเซอถอยรถจุกกะทอชวกดูโลวะเฮมิจุมาฮิจวนไกโลนาจนรอนโลนโตโลบินกันนี้แต่อินหัวมจินชุงเวลาจวนไฟผูกจงเฮียนะเตกูละเตกูนี่ไม่อินกษียอาบะหันไปไม่ตะเกโอตุงเอโมนี่โดนเลยกติริลรัวตาเฮียนสนาจุกหานีนะดาร์ลีฮัลโลริเทรปตัวนี้ตัวเอโมปะหาบางเดวจูอันโถจูฮอนโตชิมามิชิงนิตัวราจวนกับปูเดวตละตากับมุดลังตาได้ไม่นี่จิงดาร์สรีเวลาจวนกับทว่ากับปะเตจูตับชกาจวนจอมเมวิลบาหินเราทุกขระกันนี้จวนกับมุดนับเปียเดวลูกอาจวนบูจูอันอุทัยบกตับชกาจวนกับหันทุชวกชาวบ้าทิ้งปุยหางจูมินุทิจกสุกะป่านิจานะทงข้าอิเชโตชีนามีกับหันตียาอันนี้จวนอเมลจูอากุนเดวลับมายาเชโตชีเนจันตินเดวโถเฮนมาเพจนรนมชีนะตุนไลจูอาคาเดวโตโจกันอีค่ะจันขตาเฮียนไว้นี่ไว้ทุ่มฮีกะโถชัวจางตำนุตุหมูกันในง่ายโลเร่งอาจารย์ชวนกงกาโปหงนวิงบังองเดกงขารงจังเต็นขบวนชีนะอาริกเร่งลายปอินเอ็งมาหมูกันในง่ายโลอาจารย์เพจวนกับหมูเทโลวินอตีนิไม่ตัวรักง่ายะตินอาริกเร่งลายปเฮียนเอ็งมาอินคงตัวรมังโปกับหมูง่ายโลอตียะกันนี้ปจวนอิทาวชวกดูกันโลตียามาเซเอียนเวเร่งอาชายอตียะอันหันสวยมังเวลาจวนอันง่ายหัวเรียบกับเสียดาวางินเก็บปจวนเราล้ำปังอาจวนกระดูกทบีเคลมโลวานี่เฮอินกันนี้เต็นเชนเมกนะฮีอันนี้ในลิมันสักขานียะอัตร์ล้ำปังเวเดวโตชิมันนี่บกเนนเฮตียงทิลกตนนัวทารีวักเหลานัวเฮียนอันวกจานักกรตัลากันตัลตากะข้าอันสัลทับเฮียนบกเนนทิ้งใจเองโมลาคอมซาอันโนในเวนวลบกะกันเทียตาอัธารกันสเลตานี่เฮติงอินทารันสักนัวฮิจวนเองมาทอมรีวดังหันเสียดอมฮิหันสวยโปฮิกษตังไอเรียมโลวะอามายโรจูอันนักเรียจานเลวกันโปชาวลายเวลากันมีหมู่เตะกังไอตัวเล็ดขจวนอันนี้นัทิลแทงเวเลนคานไอมิลตาริโอเฮียนกษียเราลำปังนี่เรามาเซไงน้องมินเราตีเวตักมีลินตีทัวกันสวยชัวเวนี่เอในเชนเอาปังคาบายเจ้าเตะเขียงเตะเฮทิลฮีกุมสังนี่ปังอากุมจันติรเตะทิลเทงคานี่ยะเฮติยังอ่ะมีนเชียดันโตจุงจางดินเชนะอามักจงเลอันจันจินอาทั้งมวยเราจงหันตาลันนี่ฮีกะเชวิวนางอินกะทิลตนข้าอามักกะตีเวไม่เปียละมาอินเชียตาอินไงทากเวดูกริงบอกสียะเชตักจงอินกันตาลังงะเฮติจงอันเราเสียนี่จวนอันเสียนี่ไม่เสละอาไม่รอเจ้าอันมานี่ตีมัวลเผาในโมอันมิ่งตีเชียตุ่มนั่นลำปังะเฮถูฮีเจียกันนี่เราตีโจมินเชียสักเสละตีอินทุมากันในสามเตียงสวยตากังคานกุมสังนี่ปังะกุมจันติรเตคานี่ยะเฮมิกุมฮีขัวโจอัชาลนังาลิมมายะFebruary ทัจันติรลำปังนิตาอินกษียกันขัวลุยเตโปจุลุยเลียนเตโฮโปจุเคลียร์เฮียนการตบลำปังอาจวนกันริเดวุดไม่ทีนะโคเทนอมปอยน์อันนั้นเคลียร์โอนโลวะกันขัวเพย์จวนชุมเราจัดลวินกันเบยนิฮดไม่นูเลนุลาเวโรจุอินลำปังอาตุยอินตัวบวยปุยนเลอินสุเรงอินหุ่นจุอันมังรัลนิฮดมายตัวทิ้งพูดมันโปอันเมวลวันนี้ตุยบวยชวนกันบวยทีนานี่เบอร์ไม่โจเฮมิจุมเฮียนเกนี่ฮาวเวโรโจกันเชียนฮาวกันอินตียมรัวละมีภาษาริเวลโจลุยาชวนไงฮีวัตัวรินกันชัวโคมตานี่ติชวนกันเชียนฮาวชวนกันกัลตาวังวังะลุยเห็นมาเดว่าเฮียนไงฮีกันลายะติชวนลุยลำปังอาชวนกันตัดตัวโตเวลโจกันพูดลาอาเทนาจาร์ชวนลายลำปังอาจจะไม่ขบตันตัวโจมันตุมินอันเบยเล่าละวะ
sanga chu an tam do na ni yang reiwak lon buak nuwa chuan an ron thu chola li ama tui tam em na thin te chu akang chat mai anga ti hlom khobalo ni bok nen athuk shrima akang chat lo ni maya chung vel ngai hinan luan lu thla ka chuan sanga chu anin perbar bar mai anuam do ne kan ti kan phoril ru khop maya ti chuan buk vel te chu kan han sual chop le chu ka kan sual zo ta mo tia chuan keini ho po chu sanga kan buak sangharui ho dap tur chung kan chuk thla ngarul pathum lai mai ban pom ai lian tha tur chu kan jok sat ngal ringot maya arab nam tok verin irep teangu atui do ne mai kan tia da that po da thalawin chumitlaya chuan chung ho chu kan me ta ngalani atu ka chuan nilengin athlang lampang chu lidung sei deu jok ho chu uwak man kan tuma atu kanom dan tur chu kan rela kan lo tui khop mai zandari vel hani ta ome tia chuan zual ko mel kan mutatlat mai le zual ko thuron thlen na chu kan ring no lam de ani le nga la kan khuami mon zuala fanute ber chuan poisa thira dola chu chuan anno hluma tlai lampanga chuan kan khuwa chuan kan hriat lawin chiat kan no tok reng mai lo ni keini ho po chuan atukal ma kan ti tumte kan lo rel na sato bok nen lui chu hosan hreviu mai la han riat lang du na chi ni to si lo hre tak chung chuan zandar ko pel to chuan kong chho hlira kan kholam pang pan chuan kan chho ta nak mai zandar so pani rik do na chuan kan thleng chho ve lol maya in lampang chu kan pan sap sapa kanin bual fa ya tlaiwar tur chuan mithil lampang chu kan pan ve ta ngalani nule pathen khat la hot lai phal deuh som travel chu kan ru nuwa chuan reiwak lo an thule tia an chuak le maya ambak chu kumsom lin huailam the tho kan nia tlema patlom ngai zual deuh har me lampanga mengero chu an la ve thong kan zai thap maya chu nampanga kanom mai lo bok nen mu chu chuak du kher mai kong ka bul lampanga chuan ka thol lawa intihar turin har me en chemna lampanga chuan ka han chowa uai me thing puilum ho chu pawalai deuh hlek an lo ni hloma wangin tlema meilum hnai deuh hlek a chuan ka thuwa bungben vel chu athanga chuan no sil me ka thutna lam taka phei chuan pahni che kan thuani an kom thlang lampang chu ka thlir vung maya pon khobo ta ka thu chung po chuan ka mu chu la chuak tho mai ka mai chu kan phi te ang ka tia bel anu sil mek na lampang asir deuh anum lo na lai chu ka pan thla ka chuk thla sabon anu chopang ang chuan ka mai chu ka phi ta nok maya thla chu ana sik ve deuh bok nen a vor tha kher maya ka har chiang tangi mai ka mai hu bel te chu ka kor chuan kan thu thuaka ka kut hu bel chu maya ka hem lumanga ti chuan mithil lampanga chuan ka lut ve le ang ka tia thut mun ngaya chuan ka han thu ve le mai bok thlang lampang chu meilum hnung pok chung chuan ka hoi vung maya meilum bula ka han thut le wange minit nga vel ka thut le nuwa chuan ka muthil chuak chu aron kal le ringot to mai ka mi te chu kan nuai wak thina chuti lai chuan thlaiang tha bok nen he kan mek na mithin hi akanga sak thingin na nia anoi vela hian engma bungru handa no vela lo bok nen alang tlang de urul maya chutia in nuai thlaingna aron chun mu theiri roi kara chuan tuemo kalkual zet thika zu mu thina ni chu atira chuan ui cho thing zong vel awak vel ni tura ka ngai maya ma se uyani tlat lo mai me cheno pang mu hian ka zuk mu tlat mai ni chu mak chu ka ti khop maya tunge mo tunang huna te faron ruai reng le ka tiril ruwa kabula thu bula chuan ngai thalona po nei lem chuang lo chuan in hnuai mi khu tu fangi a kan ti to maya khoilai in hnuaya mo aron tia ke chuan ka mu na lai chu ka ko ka akal kual zet chu azuk mu ve ni ang chu ani ta khumule tu fangi mo ni le atia ani chuan si de ta lo pai hlova azuk chuna ma se enga zuk chun chuan engma mu tora loi chu homle si lo he ni hi thingin akang sakani ka ti to kha anin kong ka puilu na tura hian thingin dingde uba hian kailo nan siama chumi ti lo chu mihring han le thampo om chuang si lo chumi phena chuan a pheilai om reng kan mu chuang box si lo wa mak chu kan ti dun khop mai
ambiru dei atia kan thian dun chuan itito mai te ang kan nui deuh hak haka ka thian rual chu ni mi alawania keipo chu reibak lo ka thule nuwa chuan in chunga chon kalut vele tamaya ngai thalona po engma ka nei chuang lo thenom hnai vai dewa anno pang ho chu khuang ri velan mu thei lowanga annu le pa te hriat loina ron chuang ni mai tura ka ngai ani ka thut na ngai chuan ka ba thuwa ka thian te ho po chu ka lui kal pui te deuh vek kha anlo ni bok nen an mu thil chu alo chuak ve tlang ani yang zai bo anu zai hlei thei lowa then khat chu in ban hengin alo mu thulo lo pa then khat alo thukun lup mai bok kei chu ka ba in ti hat lowa ka mu chu chuak ve viu ma se kan tlara chuan a har thaber kani o me chutianga ka thian te ho an mu thlok lup lai chuan kei po zai chu ka zom ve a ka zai tui ve ta khop mai ka zai pa chuan ka mai mi ching suar suara ka zai tu em wang po ni san lo ka mi chu kham em wang zo kani chutianga mai mi ching suar suara ka lo zai lai chuan akil bera thu kan thiam pa chu aron eya chuak thut mai amu thlu chu bangrel vela chuan alo ba in tawani ka ringa ma se apan chu dom vung vung mai ni chu makati khop maya enga tinge dap thervelin a chemi kabatia ari deuh hnuai awang khan then khat chu aron hoi ve thup mai bok ma se apan atinat na lai ni om tak chu adom deuh tlata wangin achunga chuan enge thleng chu kaba mu thei chi alowa ani chu asen deuh trun mai au chuak lut kha azak ve dewani anga kati maya nui sung chung chuan kei po chu ka zai chun zom ve le tamaya ni darkar kha travel kan thutle nuwa chuan kei po kamu thil chu aron chuak le to khop maya ka thian te ho chuan ti teu pona thingpuin pain iwa chuak luk mai te angu kan mu hil mai don he tiang chuan kan mual phawange an tia kan tlar chuan anung bera thu kan ni bok nen kan chuak ta dia di mai ni har mai anu nu lampanga chuan kan thu chuak chowa ama luka bangkin bera thu kha kan thian hawa po ka komna sadde berania ani chu kabula chuan aron tol phei sut suta ama kasino ka kuthian te atia me engina ain thatna lai dewa chuan a kut choron phora hanu ni om takhi achung le noi lampang thalang kala bana kanin se sakang hian naupang hanu ni ang ti thei tur te hi alo lawal kal mai ni chu makati khop maya enga tinge a katia o min se atia tuin mo kati chuan ka hrebik lo hei mi hring chu ni photang chu puitling chu ni lowa tuna kan mi thi hi ni mai thei ni atia kawoi lo du to chu kan nui ringot mai amai ro chu ama luka khatiang thila thlen ma pona ka han thut laya in hnuai me cheno pangkal kual zz mai tos lai ta kan chun vele bo de mai kha karil ruwa chon lo lang zok maya tlem chon ka thiam pa thu soi chuan ke ma chuan ning khong chu anei ta deu thu tak deuh mai chuan iwang mi lo tero dap thervel khana chun chenga I phuzok anga itum lo de winron au chuak mai ni itum lo de winron au chuak mai ni tura kalo ngai sin katia ani chuan ate ulo maya kapan hi ka kapa khan ka bozepa kamalam panga khan kalu hi ka kundewa inzairi kha chu ka hria ma se kamu hil ni berin ka hria chuti lai chung kapan hi ka kapatang khan tuimani hian apot lazal zala tuimo ber kabula thu kha khan miron fiam ni tura ka ngaya ka shereng nangin kaming lowani thokle khada khatiang khan siang mai khan aron petta rok maya makkati lutuka katum lo dewa khatiang thil lo thleng thutani boknen ka tre chuak ta bak mai ni kha atia kan thian dun chon kan hria tham chon kan phun sep sepa achan chu kan bulvela chuan tuna kan tlaiwar pui mek chung te lampang hi anum ve sia nuam lawan ti kan hlo wangin kan soiring ngam lawani anu rei wak lawa chuan in chung lampanga chuan kan lut ve le ta hemizana hi chuan thilmak em han ton kan nei zui talem lawani khoharina po hian kan hanin pulut ve le ren ro na kartop lampanga chuan kalle man mai chu kanin rina wangin keni ho po chuan khohar in riate han top sela kan kalle thodon nia na trawla tre chung lowa kan tia lui kalle po chu kan latum ru khop mai khoharin riana po chuan keni ho kan thian ho chu a hlomin kan mule deuh bik zela
kan tlom ngai lo em wang po ni lovin munna tura an lo zuan na lampang chu tlema lai li dewania kan thian chu panga lai chu kan mutlang thei lau mai damlo na wangin mi pahni kha chu an lo riak lo ni ta in ka hria khoharin hi heti hun lai hi chuan zan sari kan riak thina zan nga nai mo zan rukna zan ani tamai thei ama zan zong zong a chuan engma thom ri wa min ka tong ti an soi thom po ka hrelowa ma se atong po la ka tang ve tatlat mai le zan rei lampang chu ani to ome tuna anina kan riana chan me cheno pang poisa thir dola wanga boral ta kha heti hun lai hian kumli mo kum nga vel chu ani ve to ome akum za takha ka hre chiang ta chi lowa chu me cheno pang thom te chu zana chon ka hre ta thina ni chu achang chuan kamuthil tuila em te hian engimo thilo thleng tur chu hrelok ni om tak hian meng chuang si lo hian in chunga thom riwa vel chu ka hrekar mai thina pindan hi anu le pa te an mun na tur lai bi khi tle mina bang vel te an hanzar phui thalia chung lai tang chan zandar khat jinglam ni jok to mang chu chung hun vela chuan me cheno pang khoharin riak ho kan riana inkar ke kal thei zai zai tur kan zuwa pheya chuan atlan phei parang thom te hi ka hre thina zantan tir ani to lo bok nen thom riwa chu a hria chen thei kher maya zan khat phei chu tiang tuim ema kamut lai chuan tuyum hun lampanga chuan tui kan han suwa ka tuin halim ema kan han in khal khala atopa kan han lem kiang ang thom te hi ka hre thina hemizana phei hi chuan thom mai ni lovin a hoin ka ba hoi chuwa ka ama taka chu wa mu ka in ringani ma se tu ma reng ka ba mu lowa thimji nga chuan apil bo manani yang ka tia me cheno pang thom nge ni hen ka hretla thina tin zan khat phei chu tap chaka chuan chem thei le engilo vel taba man ro mong ang chuan in khwalem ni ber mai hian ka hria biak nei ni om tak hian aphun le sep thina tumala chu an har ve lo nge ni tabul luka po chuan mun om reng sia amak ka ti thin khop mai keilain mu tum hian kalu chu kan tun zo thina tuma ba mu loi chu kan ei ngai chuang bok si lowa amak ka ti te sin ama taka mu turam si lovin kariak tlingtla tina ni ber mai chu ti chuan zan sari aliam nuwa chuan an chung nai vai tak te ti lo ho chu kanin pu chuak kim de oveka pali nga vel chu in pu chuak lo anomo me khohar in kan han riaka atuka chuan na thokin kan han chuak le sapa kan thlen ho po chu kan in ron khoma sanga kha beilowa tuiron tam le huna lui velan han ta dar tur kan han suang tua chuan beilowa han chuat tlang mut mai chu kan lai chuan deuh tlang ani yang kan chung te theu bula chuan luya chuan zanni thum tal ria ka kal le kan du thu chu kan soi ta theuwa chumi kar nilai nia chuan in putluwa inrin nia homan turin kan lut le ta ni heta hian kan lui kal chung chang hi chu han soi thai turam chuang lowa ma se luya hian kan zuk riak le tange ya an chung nai vai te kanom lem lo bok nen khoharin kan ria laya kan thon hre thin vel chung chang chu ke chuan ka soi chuak zo peka ka thian te ho po chuan ton chu an lo nei ve na sa hlum mai then khat phei chuan an beng te chu po sak tu mang hian zan rei to lampanga te han lo hre thina achang le an ke pha te chu lo hi asa sak thin hani ome keima chu ni lovin aria khau hrim khan eng mo ton chu an lo nei deuh thu maya amai ro chu tam jok chuan thom chu an lo hre thina zan khate ro chu kan thiam pa pakha chuan anin hnoya chuan trap thom lo hria ni ome awo tang chuan me chano pang o kha ang lo ti khop maya ma se keini ho chuan zote hur trap thom po ni theya kan lo ti saka ma se kan thiam pa chuan ate ulo maya zote hur trap te chu ni selang zong in hrewe ve kang chu atu ka khan tu manin soi chuak lowa ba ka hei tu na ka soya athenga ni tin hrewe chawlom ative tat mai boxia andi kero zong andi ve phian mai thong chuti ang chu kan thil ton te chu ni ya a hlo omang zong ka soi chuak thiam chi lowa ma se thil theng te ro chu atak nge ni ye pitar tha ka taksa lut bai maruati
hei hi ka thiam pain Bangalore anum naya athil tonania asoyang hian kan da chhong mayange Bangalore beng pakhata hian in loin colony sang sanga in potlang takin mizo zelnai te kanom howa kanom na hi city area ni awangin country an dang te po hi anlo leng lut na sa thina Sunday a phei chuan atu te po hian in leng kan nga thin hle henglai in lo te zelnai hi a train college kal a train na tho a train institution sang sanga line san zir te kan ni hloma kanin lo hi block ni khat leka in hlatte ani hloma wang hian kanin len poton na sa thin hle a Emily po hi kan thian tha tak ania ama chuan kanom na beng pia dewa a thianu nen inan lo thina a thianu ma din hian a khorsa zir zo mai ba ka anaute ho le khazir tura anron chuk thla ve ta ka bangin kan veng lama in lo tur min zon pui turin min tia apang angreng viu na in theitu pakan zon pui nuwa chuan kanin lo tang block ni la kan ha chuan kan hmu pui ve ta ni anin munvel po chu du thu samin zau tha anei du te in chung luka oman nia in nei du te po an fel phia na anin lo lut ve ta ni anin chu vai style tak mai atu vele kong khar te chu thir mai nia bedroom pathum chauka le sitting room zau nuam tak oma sitting room atang hian corridor zim te mai lu phei ket ngai thim rep repa hian bathroom le toilet a hran ve na umbok an mani a cheng te hi mi pangan nia Emily hian room hran neya a room han chua chi a chuan aka zen te pahni pe kale dibeta te hanuma a pia room a chuan aka zen te tho ruata le fela te hanom boka an lo lu tira chuan cho te kanei khoma in tha tak men mu chu kan lom pui hlom khop mai tina in hi football ground pur mai ni awangin tlai exercise lak zok te hi kan chak thin khop maya keini poni na chuan kan chuang lut fo thin ani thakhat vel hanam nuwa chuan zan khat kan han leng chho chu pe ka chuan mumang mang de nei thin thu lo soya amumanga champitar pakhat hian thinrim de mai hin lo hau bak mai thina imang chia mai niang kan ti saka ke hi kan class hi 9 to 12 pani thina wang le ka roommate mama hi zanlam panga hian na kal thina wangin inlama hian kom tam hle thina Wai khat chu Emily class bang chuan chundar khat vel niang miran ho na kanina in lo lut mi lem le aron tia an class kalpa hian chabi spare hi kanina anda thina chabi pani chi an ne wangin pakhat hi Emily na kola midang aban ma honom chuan kanina mi chu an lo lamai thina keni chuan kan lu lo thu le ina TV kanin char thu kan lo sila inin an rokami kan tia ani chuan roklove karon chuklukang ponda pa chuna tinga la minit nga nu vela chuan aron thleng thlave mai bok Emily hi michim lim le in bong fel khip tak mai nia aron thleng chuan amak lutuk rum kongka zong le tu ber engkim ka kal thap sia khatiang khan kan chua sar ni sia aloin hong vek maya bathroom atui aloin her howa alo liam char mai bok tui her top kawatum chu toilet kongka arin khar maya ka hlau ve de umale atia Emily hi ka hrechianga hlau nei ngai vak mi ni lowa nom lo tiril ru ti chu ka shereng mai engma ni lowang thlian yang te kalo ti sak mai maya tlaya anaw te anlo ho nuwa chuan an ho chho rual ta hlomani zan khat chu mama ten chol boka ka han leng chho veya pe kale David chuan ni zan chu kan mutui lo ngei maya han lo tia an chante kan zo chuan kan room kongka le u Emily room kongka he chang le in honga a chang le ain khar choka thirani sia ari deuh chu reng boka kan mu hin thailo reng ti chu milo hril rudun sa mai tu man harve silawa kan hlau angreng lutuka an lo tia anni hi anano pan ve deuh wangin kan kom lutuk lowa tin engemo ngai beran nei mai ani kan rina wangin thli tho niang kan ti saka Emily chamilo signala ka pa pheya in lo tur dang zon kan du kanin he sang dawin ka hria lo tia a chan te ka zo chuan nimin ka class bang in rong ka bola
ka thil siam lain tu vera khawa mel phei zo chu kan tu ber bula thei hai ku ngatang son pitar pakhat hian milo mel kur maya ka phudor maya mit khap ka lek chana bod mai kamit vai nin ka hretlat lowani atia nuam ka ti lo pha vek alo tin wa nu maya ma manen hian he tiang lampang hi kan hlau lo mai ba ka kanoi wak lo bang chuan mani cinema thlasang kanin kha imit thla la cha manga I musul mai ni chu kan ti saka kan William puivel mai maya ani po chuan fiam thoina lau chun jong vele mai bok kar khat nu vela chuan tlai khat chu choya min soma mama don lo bok nen rong ka bol peilu tuk lo bok nen ka han nei chowa Emily nen kan ti nuwa chuan series de hian inluwa tu dang hi min zon pui sham te atilea engati mo inin hiat loma a that em hi kati deuh thlata ani chuan pe kale debita hian mu mang rap thak deuh an mang fo maya an hlawa indang luan du thun soi renga ka khongai to atia ruatale fela tenengma mu mang an nei an soi ve ngai si lowa kati deuh thlata ani chu an u deuh to an soi chuak ve du lo poni theya atia fela chuan mani san khat chu min soi tu om tlatin ka hria ruata hi kabula aron mu phe moni katia kanen chuana khuma amu renga aron tia ma se lautura ni lautina naw te chu athlamuana chokanei khama chuan kan thu khoma thlasang te fiam thu te kan soi tawaka kan naw te pahni chuan an hlau khop mai khum te anin pozom ta hialani ome kan han ti khom dar chu alo tlai taviau maya ruata le fela chuan riak ve ngal mai ro kan ruma khum kan po zomanga imu howangu ti chun zom te po cha kuman tia atlai deuh to wang le tronga la nuam bok nen haria sai karel ve ta fela le ruata te chuan eng mon soi lai chuan kalo mut thil sana ka har chuan jing nam dar thum le chan ve hani to ome kazna lo chuwa wang chon toilet lam ka pan pheya tarmit ka bo lo wangin corridor ka kal phei tur chu mei chapa khati chiang lo roi chon ka hmuwa Emily chu jung ve ni mo ka tiril ruwa aron chua phei mai lo wang chuan mu chuak o chiang lo roi chuan izun zo to chon lo chuak phei wat te ka zuna chuak to te mai nia ka tia anaron chua mai lo wangin Emily I thawa mi ka ti le khera zoi muang chuan aron phei nai trial la Emily chuang lo ka ti tial mai nai tak aron thlen nuwa chuan ka phu chiang kher mai le vai pitar korfual war ha hi lo ni ka ham hai lu tok chuan tuma po ka au thei lowa mit khap ka lowa chon ka taksa chuan aron lut lang ta phut mai ka hoile ta ka muzui ta lowa ka taksa ron lu la hian ka taksa chu a hitin a hit ngal pup thei ani a chuata ka cha lum le ngal pup ni mai hian ka hria ka hlau lu tok chu zun po jung ta lo chuan fel le rot te ka ra chuan ka vain thola puan chuan keng khu ta char mai ka thlan la chu atlana sa em mai le ngal khamizana khan kamu hil to lo hrim ani kholo war chuan ma taka ka thowa kanina chun ka ho tanal nal mai ni hemijinga ka ho ma lu tuk chu Emily chuan vai pitar thla khai mu be chiang mai nang himin tia ka mu dan te zeb lovin ka hil vek nuwa chuan yoi lova engemaw chu om ka ti kha nui war inti thei mel deuh chuan mi chu alati khum zui indangan mu nuwa chuan an rial le danin khawai pitar ronti boi thin tu kha hein nei tu te an chung ko pi ber alo nia khainan lu ma lu khan alo boral ani ome ram huai ziak tu sang ki makhiang te he thil hi ka thian pa thlamona nena kan thil ton ania he thil kan ton na po hi kumsom thum chuang chu alo liam vele tareng mai tuna chuan kumsom li pa don kan lo ni ve ta he tiang thil kan ton hun lai hi kumsang kha zakhuwa songko paru kumvel kha hani ta in ka hria khati hun lai khan ke ni kan thian dun chu no pang tual chai rual an tiang le khi kan la nia in thenom hlun kan nia kan te tang hian kanin ko nge ema ka thian pa thlamona hi enge mo wangin an chung hi khopui lampang an pem ta da ya an pem khan kumsom panga vel chu kan ni ve to ome
อันเปมนาโปเฮียนกะจุยเวทลับะกะจุกทาลับเงนี่โฮเลลกขะกะเสขบมายะกันคัวกะหันเทงเฉาเลียกะเทียนปากะกมเบรนมตะโลโจกะลุงโปอเลงขบมายกุมนี่กุมทุมเฟไม่ขัดโจอันนี้โปกันคลมปังอาจวนคริสต์มาสเลกุมทารมังเตเฮียนอรอนโฮทีนะอรอนเทนเฉาโตฮิจวนกันอินจุยเลงาลจุดไม่ทีนั่นนี่เฮทิลกันตนกุมาโปเฮียนกะเทียมปานินบุกกันทิลตนเฮนียไลลำปังอาจวนจอมละมารัวสวนมาเซนี่รอนสัตว์ชะตะวางินพิงพิลิบโจอันนั้นช่วงเลตอุรุรไม่แค่นี้พอโจพิงพิลิบมันตุ้มชวนเอาปังดังเต็นชวนกันริจูลมายะขลูเดียวเล็กเฮียนส่วนลุงใส่ลมาสาวทินนาฮิโอมาจุงนายเวลเลยการจังชวนอันนั้นช่วงสุบสุบมายะอาเทนอาจารกันมานะเช่นขัดินอาร์โจตานาอันตียะนบังเช่นขัดลาชวนปุยกิงเช่นขัดินอันนตีเดรเงนี่อาเฮลินาอีกลากลมอัตุยลุตุกันตียะบาร์ฮงตกโปจูอันนเวนุกไม่แค่นี้รอชวนรันนุ่งสวยสักตัวกันดูบางชิมขันกันหันเตลเวนิไม่ยะอัดหกลายเขรจูเลขกมคงอังคานกันบทชีนะอาริฟกไม่ยะนวมกันเล่าติเวไม่นี่เฮติงะพิงพิลิบอันชัววักจานน้ำปังฮิจวนพิงพิลิบอันซาไอตุมเฮียนอุจกเวลฮีอันชัวเงงไอทีนะจานจันติระจังชวนถาจูอรันชัวกะไอยังเดอุดไม่บกเนนกันเชียนตุนปอชวนอุจกเวตุมชวนกันอินเตียมรัวเลตานีอุจกเวกันตียะอินเราเทียมเราเดียวไม่เทียเฮติงะสวยตากังคานพิงพิลิบอันชัววักจุมฮิจวนจันลำปังเฮียนอุจกเฮียนพิงพิลิเบตุมเฮียนโคไลเวลฮีอันนั้นช่วงสุบทีนะจุงจูมอลกันกิงะกันโลวทีนะกันมันจังกายในตัวประคัดมะเพยจงเอามาเอาโลวะรันนงสวยสักขะโนปันไลขจวนกันชาตินบกเนนจูวางะอุจกจูเวตุมเบรโปกันนี่ที่จวนขัวเราถิ่มจวนมานินลำปังเวจวนกันหัวจันเรียเตกันหันบาร์จกะเลขจิรเวลเตคะละซีเรียสวักเฮกโลเลกะเทียมปาจูอุจกเวตัวชวนกับผสมฮาลจัตามาเซอนุเลอปาเตบุลาชวนเอ็งมาจูกันสวยหลังดูโลวะบากาเฮติยงจันจันติลุตุกะหันชัวงาลตกไม่ฮิจูมีโคไลเตวักเตฮานมทีนะรันนงสวยสัสูที่มีฮาวตกฮิอนุมเวทินบกเนนเลมาขัวจูหันงาตลายเดวะมีนเรเดวโตนัวหันเจชัวจูกันตุมเลตาโจกะกันเทียนดังเตนาชวนกันเล่งกัวละจานดาร์กัวอารินายทวกโตเตียชวนกันปันนิโปชวนอุจกเวตุมชวนกันชวกตาคติหุนไลเตขชวนกันคัวคะอินจันนูฟาควงตักฮิกันนี่ยะอินจาโปคะกันลิงบาร์โปอินกัสเซโลชูวังชวนจานดาร์ก็ชอบอร์เวลาฮิชวนทิ้งลังงังฮันิโปคะอาเรชียบโตไม่ทีนะตัวสไลด์ฉลุตุกโตโลหิกัเทียนป้าทำวันชวนอารันโฮมชัวกะกันเทียนโดนชวนลายลำปังพิงพิลีบอันเราชัววักนลำปังคะกันปั้นโชว์ดูนตานี่รินังเงชวนกงกำเละกงลายเวลแต่ชวนอุจกเลียนปุยไม่จุอันเราสดเละเท่าไม่ทีนะมลหิมาจังชาเดอไม่กุจุงจัลเทียดเวลตัวจังชาเดอไม่ฮันินพวกนาธนาเรมไม่ฮิกันในโลกซาชวนกันหมู่มาสักจูกันคงได้เช่าพกมายอันปลุกคงอดไม่บกกันเชียนโดนปอชวนกันลิมขบมายชุดเตียงอันหันที่ตัวจัลจางเวลแต่โจมูนมติดไม่ฮิอันกันหนุยอันรวมกันที่ไม่นี่สมนิดอนจูกันวอลุ่มโตเมที่อาจวนจานปอจูอัดไล่ลำเดียวโตบกเนนกันนลายจูขลุลำปังอินดินตำลนลายในปกะอารีโตขบไม่กันหันหอยเวละกอลกิลลำปังอาจวนรัวกุงจูอารันโฮเพนิที่เชียดไม่ฮิอันเทรกเตจูอายังเลจวยไม่ทีนะกันปันนี้ปอชวนกันนินลำปังจูปันกันตุมเพยตานี่เพยจงฮิรักลฮิอันกันนินเวฮิอมงาลมายจุดที่เป็นส่วนเป็นบอร์กันกัลจันังที่อาจวนเฮลัยส่วนลุงอมนาลายกันปอชวนนาลายกงโฉดเลมาจงกันไงนาลายอาจวนรอนกัลโฉดจูอันอมตัดลัดไม่เล่
aron kal chopa chuan engemoni atui ti zong tak chu ayani ti hria deuh mai hian ate ple chuap mai thina chung lai vel bora chuan inom chu atlem ka ti to kha tu pai mo per chu zan lenga nga a hot lai ve dewani don hi kan lo tim maya kan lo nga gril ru dewani ma se ka thiam pa chuan tiro ikal watang kan thil ti kharon mu chuan mian hau nge yang atia hetiang utok wok hlum hi awyom em phei jong ani haulowa amai ro chu an han thia mi khoi hre tur tok vel hian an ma ni hi pharang mai hian an lo wol ve tup mai bok nen kongkam vela an thia an han mai hian an ruang hi an troya an rim hi chena sa thei em maya chuwang chuan kan pai ngal zel ni lo zongin mi hian utok hi tha mai lo tur tin mi hian hauzi thina ni pen somvel kanum na tang chuan kan hangkal don tran tia chuan chulai ron chopa chuan hei loading teu aron tia o chu kan la hrengai ho lo mai apian phung vela chuan palian pa ngai takania thimkara tangin engeng ma king lo ron chho ania wang chuan tunge ni chu kan hre thei ho lo wa kan thian don chuan kan kalson ngam to lo wa tos lai chon lei chu kan chuna kan din ngoi reng mai son tlungam na zon vel chu aron thleng chowa leya utok kan wok hlum thi ho chu a hmuni mo akong dom meu chon hoi ko le wong thina tunge ni wati mai chu ka cha khop mai ma se wati wei lang zong chung lai vela mi pa lo ni chuan mi cho beng nek du mayang ti ga hlau box sia ka tin ngoi ve reng mai ka thiam pa phei chu ke ai doi jeb zo ka nia engtin ma chuan abiak po aba bengam lowa kaltur chom mi chu pot deuh tang zo ka ma se ke ma chuan mi chu a hredon to tho ti ka hriada wangin min hau don ani point mi chu hau zo lo sela ti ka du wangin kalo la ding rengani chutia kanen reng lai chuan chu pa chu akun niama leya utok la chu azuk charni mai hian ka ba muwa amom ta zo hian ka hretlat mai ni chu ta chuan ka thiam pa lai ken lai chu kala loka chu mi loading teu miron ti tu chu amaya chuan tos lai chuan ka ba chhun ta ni chu ta chuan chu pa chuan ka muang nge khan utok chu alo ei chiang maya akepa ni chu akapon lampanga chuan alo la lor tut maya a mel chu kanen chianga kala mu ngai reng lowani a thuam no kha atung vek a in thuam ania asam kha asenge lukhuma khumpo ka hre chiang lo awai deuh hnuang maya laphiar lukhumang chi kha akhuma angka ti khop mai mi chuan reng maya amit meng te la kha avar lai po hi omin ka hrelo atum wal chuak vek mai bok utok chu an se zong chuan ala thi chiang chi lo nge ake te chu ala ron leng au maya ka thiam pa bula chuan tiro itlan thuayang kan khuami ni mi alonia nong so no ni hi ka tia lau bak leng chuan manin lampang pan ve chuan kan tlan che ho phei ta ni kanin hi apia so ko mania ka thiam pa chom mi chu pen sana ka thiam pa te na chuan tlan lu ve mai chu ka du ang reng khop maya ma se ka holo wani zongin zinga beng cho ka dong na sa don sia kanin lampang chu lau chung chuan ka pan phei ta won mai ni kha thil kha zinga chuan ka thiam pa nen chuan no pang kan muang ang le puitling lo om ve te bula chuan kan soi chuak hloma ma se tu ma chuan min oi sak lem lo amai ro chu kan thian du na kan mu nge ania mi pahni arwala mit dik lo thu om lo wa chuwang chuan kan mu sual ni lovin kha kan thil mu kha atak tak nge nin kan hria ni baka henglai sontlungom na lai chho vel hi tun ma point in sa ano om to thina sontlung munani wang hinge ni don ni in sa om chil to ho po hi engenge mo luan lo na hi an nei du viau thina a then phei chu thi pha don po anom thina aninom na an han son hian an hrisel na po apa ngai vele mai thin ninan soi bok keini huna hi chuan keini huna kha chuan in sakna ta na man hani ta lo shima ni khuwa re deuh ta ka phe chuan volleyball ko ta ta na an lai zol ta de maya sonplunga po chu ngai ruat na mai lo chuan a mu phak lo tan chona omani ti po han riat mai ngai na po om ta lem lo bani khami jana kan thil ton kha midwai thil mu swal nge ni yang ram huai ti hi
ตูนเท่งเฮียนกันเลยโซทรีนั่นนี่ตินกัดเชียมป้าเนนกันหมูนี่ขัวโปเฮียนตีกันหันบอร์ตักฮิจวนอตุปาจวนคามิจานักันเทลมัวบุกคานกันลุดเลทรีนะเหล่าจุกันเหล่าจางอันยังตูน่ะปัดลิงฉันกินเจ็ดกันนี่ตัวนัวโปเฮียนกันสวยชัวจางฮิจวนกันเหล่าโถมุดไม่คะกันสวยบางเหล่าทรีนั่นนี่วอยทุ่มกระตกบายจอยเตยรัลเตเฮทิลฮีกันเชียนปจาร์จวันอาทิลตอนมินศิลานียาเฮติหุ่นไลเฮติยังทิลตอนหุ่นไลฮิจวนกันเชียนเนนเฮียนกันเปียงเวนีดีโปกันเล่นเชตอนโลวะอันนี้เนนเฮียนคอเลสกันกัลโตนัวอินเชเบจกันเนียวางินอันนี้ฮีมิโซรัมข้อชักลำปังข้อประคตาอมันนียาเฮติยังทิลอตอนจงจางฮีตูนไม่มินนัสิลง่ายฮับโลวะมาเซยูทูบเวลาจังอินกัทฮุเซียกันเชียร์เตฮัลโลเชียจุดอาจจะมีรอนสิลวังวังอาทิราชวันเขาอิสักดูวักลิมโลวะมาเซอาตักตักลมอาทิเวมิวตักเสียชวนอารอนดังอังเฮียนไงทางนวมตูรินกันเสียมเรมมายังเงอาจงกำลังเฮียนดาชุนจมตามอีละเฮทิลกัตนคุมฮีคุมสังนิสมประคัดข้านิตาอินกัสเซียเฮมิคุมฮีโพลสมกัจเจรคุมานียาเลขาฮีเทียมไทยลุตุกนิลมาอีละอาเจรชิมฮีนวมกติจีฮีฮันิเวชิมมีนาอลซัมตะการเทียมจงไทยเตโปฮีดาร์การเฟกับฮีเตงไอทีนะจุดยังจวนข้าพเจ้าเฮียนเลขาเจรมินตุยปุยเวสียคารัวลปุยอาตัมโจกเพจูสิกุลฮีอันโจลเดอุเวกโตนีติจวนหลายขัดโจสิกุลกันบานเวเลียจวนกันูจูอันเฟนาจวนอาเกจูอาบิลสวลทูเลอาพูร์เวลโชกตูรินกะกะลังไอทูจูมิรอนฟิลาเกโปจูกะฮักลายังอังเนนจวนมันโมเพเลงินรองบอลหุ่นตัวจวนกันโลลำปังปันจวนกัดลานตะโดรมายีทุยเฟกัดลานโตนัวจวนได้นายดวะปิชุงเตเลยปุยมุนจุลายหน่วยจูกัดเล่งขัดวะสุจงนี้รักลง่ายเนียววางินเกโปจูเลมาเกมบิลโลเจ้าโตมายีเฮติหุ่นฮีจุลายขัดตบลำปังนิตาอินกัสเซียรัวตุยเตฮันัดลากนัสัตชินาวางินค่อยมาไล่อดามไล่เดอเพจโจเราเดียกเปลี่ยนปูเตอมาเพยขบปุ้งปังไอขบุนสีเราว่ามันโมเนนไอมิโลขบมายีกัดล้านทัเจละจุลายปิชุงเดหวนมงกงรูเลมากงสาวเดอนไลก็เห็นทักจวนปิเตยกันติไม่ทีนะปิตาร์เวเดโตไม่กุมสมรุกจูอจวงโตโอเมจูมีจูกุนดาไม่เฮียนอภูรจูอาจังวักเหล่านี้ที่เรียดไม่เฮียนอรอนโชลักกะเก็บปวดจูกับกลมวงเวเดวะค่ะนังจูอีวันเท่งเตวโตเวกันตียกันเบลุมลำนี้ละมาเซเอ็งตินมาจูมีจูช่างแล้ววะอาริตาติเดวังะมีช่างเปลวันนี้โดนเฮกัดติมายะเก็บปวดจูปิเตยในกันกัลเปลนัวชวนกัดล้านเลตมายานี่กัดล้านขัดเจละกงโปฮีเลมินอสุกดานจูอาจิอมเดวตัวอาซาลเวเดวโตมาเซหันกัลมวนตุขะทิลติจีฮันิสีโลวะกัดเหตุกัดจักจวนกัลเซลทวานิกงจูอนาลเดววางินสวยตากังขานเพกกปุ่มกบุนสีโลวะจะปัลไม่เน้นจวนกัดเล็งเลจัวโจชีนะจูบางะกัลจังงามลุตุกโลโปกันิโตนี่จุงไลกงเชนเชลัยอตบลำปังกัดเห็นทางโดนาจวนอามาก็โตตากปิเตยังเจียค่ะอรุณโชเลตานิโจกันินโตมาจังชวนเกยชวนอามาลุกะกัมมุโตไอน์ทวมดานนินะอินังไม่ขานกัมมุเลไม่บกสียามักกะติลุตุกชวนเกนเริงุดมายาอรุณโชนายเจละหันเบียกเลจูกะดูวิวนางอินมีจูอาช่างเลโดนจวงอินกะเชบกสีโลกัดดิ้งนี่ติจูเชลโอมังเดวเฮียนกุนเดวช่างไม่เฮียนอรุณกัลโชเจละเฟกงเตจูกงเลียนฮันิโลวะจางเพลเทียเวลโอจูอันนี้เดวมายาปูไลเพจวนกงบาโลนิมบกเนนอันนี้เดวชุบทีนะฮันินโตโดนเพจวนอินเกนจูง่ายเล็กๆจอกทีนั่นนี่เลมากงจัลเดวนลายเนียบางจวนอรุณกัลโปจูเกจวนกัลเอาเอ็นจียังขบมายาอาเกเป็นจงเนอติยังฮอลเลียนงัดริชักเตโปจูกะเรจียังขบมายีกะเบงเชรีเลกะมิดไวไม่จงอันนี้เราจียังเตสินอรุณนายโชเจละ
ปีนิจินาคานก็มุโตเจนก็เสียก็ตียก็เบียกไว้ขัดหน้าชวนเองตินมาลวะปีเตกันติเลียปีเตดีฮีอันโนลปุยนักกันเกาชินตานนี่จุดที่นักกันเอาเลยตาวกัดชวนอรันหอยชัวเวตาสุกไม่มาเสมีจุอรันช้างจวงเรามักตีเดวไม่กันเนี่ยอเมลจุอาเซนเดวหลอร์นี่ไม่เฮียนก็เสียวุ้นชาโลวุ้นเซนชัวกังไม่ชวนอเมลไม่เวลจงจุอาเซนตัวไม่อาทินริมจอกเงี้ยนี่มาร์ซายินอบวกจอกนี่โดนนี่กัดตีอามักกัดยังเร่งขบไม่เองตินมินช้างสีเราว่าเกยโปชวนเองมาสวยชุนจมโลชวนอากาศเลี่ยมแข็งชวนเกยนแต่เร่งริงไม่นี่ชุดจินาชวนเกยมาชวนอากาศเลี่ยมจินาชวนแล้วน้ำมักตักไม่เหียนรันตัวมาก็ทิลตอนสุทิลปางไงนินก็เสตโตละวันนี้อามาสากโตข้าตุงเงินต่างเล่ตุนักโตฮีปิเตยเงอัลฮาจอกเนียงอามาสะจอกข้าอัลฮานิตาเซตุนามีฮีอัตักตักนิจอกเอ็มนีตีเตชุก็ไงตัวบวยนสมัยกริลรัวชวนกันอุจุโลลังเลจกะมันโมบักเล่นชวนกัดลันเลตานี่เรวักเหล่าหนัวชวนโลลุลำปังส่วนนาตานะอันเสียมช่างเตโดตลางันติจุกจุกเข่งขาจุดาชวนเฟหโหจุอันอุจุคมชับมายเองไอตีโดนอีวันมันโมเวตุนนาเตอันโลตียเกจวนกันวินักเกตีนัดหูเตจุกสอยอันนี้ตักโมอันตียถุยวักเหล่ากกัลทักเลียนูช่างเตโดตลางโปถุยเหล่าเตอินกับเปลทะเลียงตีอาชวนปิเตยจุอาฟาเตหนินชวนอันนั้นโหโชเลตาดัลจุกจุกมุเลตานิจูจุตาเจชวนอันนั้นโชลายชวนกะโลเอ็นเริงเริงอุดมายกัลไม่นัจางโปกะเชลกะโลเกียนง่ายนันนี่นูฟะโหจุอันนั้นมันโมโชเอไม่เลงาละอามากะทิลตนเวลตุจุสวยชั่วเลี้ยมเหล่าไม่ละปิเตยจุมักกะตีมายอามาสับเบรกับมัวขจวนอากูนตะตาอาเมลไม่กับมุโลชิมมาเสอเปียนเจียเวลเลไอน์ทวมดานาปิเตยนี่ติจุกะให้เขาลวะอาปนีนาขจวนอาเมลกับมัวอาปฐมนาโปอาเมลกับมุเดียอาเมลกับมัวอาเมลอมดานสุไอนังตัดลวะตินนี่อาปนีนาขจวนสวยตากังคานอาวุนเวลข้าอาเซนจวกนี่ไม่คานกับเสียตุนจุมาฮิจวนจุดยังอาวุนเซนโอมังปอมลวะวุนป้าไงวิกังเฮียนอมเลลอยสีตินอามิเจป้าไงยังบุกินอามาจุอรันนุยเดวช่างไงบกเนนมีเดจุอรันเปลูอามาเฮมิจุมฮิจวนเขมาจอกจวนชานะจางโปกัสเชลวะมันโมบักเลงินกันโลลำปังปันจวนกัดหันเลตานี่เรวักลวาจวนกันโลจุกจุกเทงะกันโนจุกับปัวอภุรตุรตานะจอมเมอรันลักษาโฮเวเลโรจุพูดหัวตัวตังกันอมมิวโลบางินกันนูฟ้าชวนกันอินปโหเฉาตาริงไม่นี่เฮมิจุมกัดฮิลตนฮีอันนูเดวเล็กกันนูบุลาฮียันกัสวยกันนูปอยน์มักติเวขบไม่อาชันจุกัดเตจังอินปาเตลโลวะมีเอ็นกอลกันยบางฮียันโดดที่กระสิลชินไงโลวะจุดที่งะมีจงจังอภัยชวนโดดกัสวยจุอาริงบิกเหล่าเตปอนิมานาเลตัวนูเทงโปฮียันขมิจุมกัดฮิลตนขัดจุมักกะลติบางโลวะปิเตยข้าอาจุงะทิลชาลอยโมทิลดังลำตักหันเทงจุยโปอมจวงบกสีเหล่าขมิจุมกับมูข้าก็ไงรวดไม่เงี้ยนี่ยังทิลดังนัดโหจงนี่ยังตีฮีกริลรัวฮียันกำลังไงตัวฟูชีนั่นนี่มิทิพูร์นามอตอร์เฮทิลฮีอัตงตัวฮียันอามิงฮิตาลนาดูโลมายอามาฮิตูนาจวนริเททิลเลอไกหน่วยลำปังฮียันไอนำหน่วยง่ายตัวโลวะปัทเฮียนลำจังหัดฐานาจังโคตรลังเลกเอาสันตานมิจังไกตักอันชาวเวโตนี่เฮติยังทิลละตนหุนฮีกุมสังฮิสมชาวโบรเวลคานียเฮติหุนลาฮิจวนสวยตากังคานริเททิลลำปังฮีอามูฮีอาตีนิเบรมายอันนี้นายจวนโคลายเวลาอัตตาลไม่จางโปอัตมจกทรีนฮันโอเมกันยังเสียที่จวนเฮติยังนุนทาร์อันนี้ตัวโนเฮฮันไม่เสียบากะมีจันจินอันหุนกัลโตหันไงเวนวักมีกันเลี้ยมเหลาบกเนนเฮติยังนุนลุยกเสียชันโปฮีอามากาจังเงฮีอันนี้นั่นนี่อติระมินสิลเพจวนก็โอยเหลาเตสินตุนจุมาอธิลมินสิลตัวมินสิลชนอิติจอกเตียงเ
hemi phe hi chu ko ilo khop maya amai ro chu ama chuan ani tak tak alom ati miu sia atong kamang hian ngai thlang nuam turang berin kanon dali mayange he thil hi kumsang ni soma ka thil ton kha niya jun tha tom lampang ni ta in ka ria rui tur zong reng hian ka phili buai hi hani maya ka ruya re lampang to hi chuan ruina tur dang hi ka zong le chung mai thin achangin mi thil ka ruk chang teoma heti lai hi chuan kan lo palu tuk lo boka zu vel te kha du huna han cha mai na tur kha la se ve hek lo le den right kha ka ti ber thin chu niya karui to hi chuan kom na ngai hian kom ngut mut maya ka thil ti hi tui thei em maya ka ba ne na deuh mai chu dam doi tak hi kalo ti chin mi lo kha ni azuna na an ti sia kalo ti chin lo kha poi ka ti lo khop mai khami boya kha chuan tang le ngan ngati lang zong pathian thil ti theina po hian mi a chan chua thei mai po karing bar to lo vea ti chuan chumi tlai a po chuan kei po chu thlan mual vela chuan thurol pui tur ka zonga hemi tlai ber kher hi khuwa chu anuam fashion lo nen ruwa chu sur chuang si lo hian khopui chu ari deuh dur ngot maya keila chu howai chuan chung lai vela om mai chu katan nuam jok don ti ka ria keima chuan ka nei chunang ang chu kan ti le a ka kai nuam le ta chiai khop mai chutia ka rui chu kalo mu hi la niang chu reivak lo nuwa chuan engmo bot de ur mai hian mi chu ati har deuh tlat maya arua chu alo tlatran me kalo ni kalu vel chu alo ho phung to maya man mo deuh main thlan mu lu lampanga motor an dana thin bula chuan han chho ka tuma wanei thak deuh mai hian motor an pak na chuan achung khu nei thlap mai pickup ang chi kha alo ding reng maya rang fashion mai chuan ka chuang lu tangal bok tin thutna turin rem mai hian apanga chuan benches hi alo om thlap mai boka chu ka vuak thua kamuta zan mai ni nuam ti mai chuan meizial roina minati hu zar saklo chu kalola nei hlo mai boka ka zuwang pa bok chutia meizial kan zuk zole nuwa chuan tlemin ka rui po chu aron tharlam le dewa tin lati zolo thlem kala nei bok nen chulai hmuna thut pa chuan kan fop le wanga reilowa khuwa po chu ron thim chun zom tam maya heti hunlai hian cho po hi kai ngai wak point ka hrelo ka tuina hal changa tuin tur hom khan tui kha chota na karing pa hal mai ni hian ka hre ber thin ani meizial chu ka zuk zo to bangin den right chu kan fop le wanga ka kai le ta khop mai hemini hi kom dan hi ka soi thiam lo nidanga te chuan om mun vela ka che pe thin kha niya ma se hemi tunga den right ka roi hi chu kamut thil chuak zong chana kal tat maya benches ka buak thua chuan kamuta zan maya reivak lo nuwa chuan kalo mu hi la niang chu sanati vele ma ka ken lo wangin adar zat ka hrelowa chunglai motor an pak na lai vela chu veng mong lampang thlan mual lu ania wangin motor vei wak la chu atle mai le ngala are thatakani ruwa chu tamlu tuk lo hian anasur buan mai boka korlama tui hok luang ri te phei chu beng cheng takani achangin ka har le zok thina reilowa chuan kamu hil vele mai thini turani chutianga mutle men ka phom lai chuan kabul vela chuan thori suk hi ka hretatlat mai ni chu tuyamo keima nga tomhulna tur zong ronlon lut ve anomani don hi katimaya minpo min manglo chuan inon lon lut ve lo tikhan lo thu ve ro kan ching se kange te chu ka te ya lon lut ma sa jok nia ka in theta wang chuan klain ti thu ve nga le mem ringot mai ni ti chuan kalamu tarenga chumi thori shui pa po chu ala ve reng ti ka ria amu hil ve jok nge ni a hna ni don chu ni o ka ti ya kan thau ka nga motor body le alu lampang in zomna hnaya chuan tuemo hi alo thutunga adum deuh chul maya soita gang khan khuwa thima tin arwa ala sur chei bok nen chhum leiwa katam bok sia ari ruai chau chuan ka ba mutheya makchu ka tiang reng khop mai aron lon lo lai ka hremi bok si lowa athom chhuwa vel tang chuan mi pani tata ka hriata wangin thianpa
khoi veng mi ngei ni kan ti to nga ka biak chuan a hria chu hria ma seng tin ma min chang lowa a kut le a ke chu a thlak thladua a ke te chu kalama chuan a ron thluang phei duai mai bok tlema kain silo chawania a thom ri wa vel chu hrachiang tak kani imuta chuak le maya hei kamutna hin mu ve duem khalai chu bot om sia ka tia benches pakha jok chu chaklam panga chuan mutna rem torin ka da saka thianpa hanmu chho ve ro ka tia ala thori suk maya ma se ka biak na chu engtin ma mi chu ala chang chuang lowa kei chu kamutna chuan mutle tum chuan benches pakha da chuan kamuta azim tabok nen mutrempo chu har khop maya banga motor bang vonrem chang tu lai deuh te chu ka kuai tang maya mut nge chu ka du boxi motor chuat la chu thir ani ngal mai awangin avot thur mai boxi chu wang chuan han mut chu ka pe teu mai si lo chu pa chu amudona ka hriat lo wangin kamunna chu ka han la thlale apania chuan kamu le ta ni chuta chuan keipo chu muthil tum chuan kan mai mi ching le wanga chu pa chu aron chuak phei ni hian ka hria aron pen ri phei chu chuta motor body amor lampang a hun thei lai kha atom wanga kaloin renga amel mang le pian zia vela chuan kan veng mi ni lo ti chu ka hria ma se hetiang thlan mual mong lampang rui lo ti mi chitin reng kal khom na he chuan kan veng mi chau lo po tam tak anum ve theyo me ruwa chu a han don to em kan tia ani chu abu mut ringota amel mang le apian zia vela chuan pau palam pang to chu ang ka ti deuh tlat mai asala chu thachung hian ka ba mu boxia keipo chu kanin peng ka nga honan khuwa chu a hul deuh to em ti te chu kanin veya ma se chum leiwa ka tama wang chuan han kalmai po chu a har sadon ti ka hria thianpa khoi veng om ngei ni ka tia ani chuan nung lampang chu aku zaizer chomi chu ko mu zowa motor hi ta ti na mi ka tia engtin ma chomi chu chang chuang lo nge so lampanga son inomi ti na zo kami ka ti le alu chu bule ta hut mai engtinge itong pe wak na nge choyei toim te kan tia ani chuan engtin ma chomi chu la chang chuang lo kayan reng ringot maya a mele pian zia vela chuan patong du tak ni tura karin te reng ne a thori hul bak chu thom dang chu a chua khat khop mai munle muna dun reng e telo chuan in hresa kan ni lo bok nen kan mel vel chu in mula chu har phian mai le nga la keipo chuan biak tin a chuan ka tin to lem lowa benches chu a thutna tura rem chang tur chuan kan to chowa a thu ve mai bok chutia motora benches kan da amon ngachi mai chu ani chu keaina len na tam lo te reng nen arit big riau ni turani a thutna lampang motor ke chu an niam boy ni mai hian ka hria ka deuh thot nge ni makati boxi chuan ke reng maya kalo en rei dewan yang chu enge minin ringa aron ti thum tabul mai ni chu makati si awo chu mi pahni oni mai hian ka hria ari thiang rual mai thianpa khoi veng mi ngei ni ka tia mi chu chang le du ta chuang lo malampang chu hoya thukun deuh chul mai bok chutinga ngoi ringa kan pahni chu kan thut lai chuan thok le khata aron nui deuh kur maya amak chu ka tiang reng khop mai ma se he tiang ri thei thil ti mi te chu tumlo dan deuh chuang tua danang hanom chang te kan nei thina wang hian thil mak chu hani hran lowani anui chu awar tula atop lampanga phei chuan dak me hian anuya aban wada ka tin anui pa akare an ang te chu ang zau bi ri mai hian ka hrele nga la thiampa kan tia adara chuan kan khoi thin ataksa apang vel te chu ka han tok tel pala chunga chuan ataksa ka han to na chin chu a hit deuh thlur mai ni chu a mel chu munle muna kanum don chung khan soita kang khan ka mu chiang theimang boxi lo an noya boru kan thok chua jong te chuan awi huam thin ni mai hian ka hria ka hlau ta khop mai kom pui pa chu mi ringani po karing nek to lo bea motor rang chon zuan thak mai chu karil ru ka anui zat turin ko mom ka hre boxi lo
มุนเลมุนะไลน์เสียงไอบ็อกซีโลจันทิมการหันินนุยเชียมไม่ชูอามิเดดานชูอดังลำเตสินอโตปชูมอเตอร์ประคัดฮีอรุณตานเพียกันชุดนายชวนอันไลชูมีชูอรุณโฟกัสไม่บอกเน้นกันชุดปุยปาชูกันเองนะมิดเร่งชูอามาชูนเราเราปะน่าเลยกายรู้ชูอามาข้าอาไม่มีชิงเอปกัสเลวอามิจอนข้าอารวาคุ้งนี่ไม่ขานกัสเสียมอเตอร์เองอินรุนชุนข้าเรเราบอกเน้นชุดอาชวนกันเหล่าตลุตุกชูมอเตอร์จังชวนกันจวงข้าบักเลงินกันยันลำปังปันชวนกันหลานเชโหตานี่เฮมิตรูมาจังเฮียนเกมาชวนโซนัทฮาร์รอนกติมายาปะเทียนลำปังในชูจูเรียวเชียนนักันเนียมาเซอากาศละการุยเททิลละมาหันตาเลจุจางเตกันในเวทีนะกระชุงตะบุลาชวนกันนุนชุกันอินโตทูเลกอสเปลเกมปิงเอโมคอยโมเฮโอมามินตาไม่ตูชวนกันเงินตะตุมายาอันนี้พอจะมีชูอันดาลุตเรงะอตบชวนนุนทาร์ในอินเฮตียงเฮียนกลาวช่วงเวทานิตีอินกระเทียมป้าชวนอาทิลตนวางะปะเทียนลำปังอันในจงจางถูเตจุมินสิลตานิ